PASALTHA HRÂNGKHUMA TRENSOM PASARINA Ziaktu Tluangtea pa Jote anin buan reido boka zolbuk in leng tam tak chuan anron mu ve mana chemse chakzia chu ha hi pinan soyani anwang lai chanchin te po an soi zui nak naka tlangwal ho po chu nularim tur chuan an chuak zota khiang nu na chuan ami khual te chu choi te na chuan a len puya choi te nan lu ma kai tren an ra tang chuan o han thianin sum huna chuan an chuang kaya inomem kan lo leng don ania tia anan thot lok chuan in chunga tang chuan choi chuan a lo changa lo leng ro ati rual chuan tlengrel chu nor tolin an lut ngala choi chuan khiang nu na le a thian te chu a be chak lo viau mai achunga thil ti kha a mela mu piang hian aril ruwa chuan a thar le thina khiang nu na chu tui hun nalama chuan a thuwa ngam to nei ro chu nula hnai dewa chuan mai uang takin a thu thunga choi puan tlang de nge tum chuan a hnai sur maya choi la chu alo tol son ve zel sia chu ti lai chuan pon lama tang hian inomem an ron tia choi chuan hau khama ten ni tia hriatin phur zet thian leng turin alo chhona anan lut chu an rin lo dewin khiang nu na le a thian te lo leng an hmuwa ngam ton an nula choi lo hnai hrut le thut na han siam tha chu hau khama na hmu chuan ngam ton le choi in kara tak mai chuan a han thu sat mai le ngam ton chu a hril hain a thin ur hle mai ma se mikol tlangwal zo kan ni wangin angoi sham thunga ami zia chapo tak chu om na pianga chuan a ti lan zel thina wangin a khual na po hian zila tok fo thina chuti line choi chuan voin khan in lo hole thut chia rei tak sapel turang khan inin soya nuamin tivak lo ti naim ni tia han zo chuan hau khama chuan be se ain kan hlot ling le ma sia kan tum ai main kan on ho ni hi tia chan lai chuan ngam to na chuan choi nu te de nge tumin akut chu alo len viau maya choi chuan a huat na lan tir mai lo wangin khoi sak mai thei ain ring ni turani chu mai pi lama a chapo na hi ada tha thei ngang lova chuti lai tak chuan hau khama chuan khonge ivarim cheve kiangte ka choni na he mangche tia an trong khum kher chu ngam to na tan chuan anna viau mai a thut na chu a son dor mai renga khiang nu na bula chuan thuin angoi tarau arau mai ni PASALTHA chon ton chinina an zilani ngat chuan thilza thak takani mai pi alama in mu sit na chikhat ani ve boka chuwangin reipom lovin an chuak ta an chuan nu chuan choi chuan khapa han za theilo zia khao alo len voi khatna kabula ron thua kapuan morde tumin aron tol sura oi ka tol san jing lutuk min nai zel thova lo leng lo ulang chuan ka kam khat nge yang in lo kal hlau chu ti zie a han ti deuh hluta chumi nu chuan thil dang soi zuin chemse chuan tun tum kan ram chuak chu kan du tu sam angin kan om lo le peka rei deuh hlek ria picheri kham sa bel chian kan chak viau khania apu gom dan so hriat chian ka chak riau ani chumole tu ma hian an la bel chiang lo nin ka hria voi khat chu kalut ve chin toa ma se athim lu tuka alu thuk theilo meichar ne na han lu chu le ka chak tak zetani a han ti chuan lian zuala chuan akiang vela ka kalbak chu akham tak so kala tlo lova chu tiangin pu gom ti po ka lo reng lo ani chu ian soita ka chuan keipo chiang de uzo ka lu chil ka chak hle mai a tin lo soi chun zom ve a chu ti lai chuan leng not ar lo khuan ta ka wangin an ni po an trin ve le ta khiang nu na mi khwal te chuan mol tluang khuwa chu omreng na chi ni lo ti hrin zan khat chau an ria ka atu ka chuan hon tu mani
mual tuang khua meu zong mi khual chapo tak tan chuan a chep deuh hlek ani e tlangwalin ti vei deuh pawh hi an khup haw zal zel maya chuti rualin mi felpa ngai tan chuan khonuam le rei tak cham ol ani thunga heti lai hian falam lama lal pakhat chuan luseilal hnuaia an lal pakhat tang reng chu thang tlawm thlak a tiin tlan chua dan tur alo dap ve meka an thu le hla chu eng pawh ni se tlan chua theilo tur om lovin a hria a tlan chua na tur chu eng pawh ni se an tukzat hre turin lam kala tir ta ni aupa song ai hovin PASALTHA hong lai le a thian te chu atira an zawai hian mi pangan ni mual tluang lampan chuan an kalta wanga kara ni som le panga zet an thang hnuin pol ku thlatop lama chuan an ron thlenga atlan na tur zat te an in hril hnu chuan vau thlatir lama ron hruai le turin mual tluang la le lamkal te chu an in rem thei ta ni pol ku thlan hmang zowa ramtuk thlan hmang tran le ti chuan lovat turin an hriam threite an chei thar le ta ni dang zong ain pum po alun le towa Hemi kuma an rambo tur hi a hlat deuh wangin lova buk an sual masak phot angai don ani buang pui ne nan in kar lam thei hai lui chu then khat chuan an wa po dona le lang a fe the ni don lo wangin thlobok kho mai po angai don ni na lang ta lova ma chuan an bok kho na tur mun chu uluk tak chuan an ena ta chuan thlobok in tur chu an khor trana veng niang deuh chuan an in siam ve ni ma se an in sak te pawh chu thlam ang deuh chau ani hloma thlam ai lian deuh te pawh omin in som thum ve lai chuan sa ve ni tlangwal pawh engemaw zat an om ngei dawn ti a chian awangin zolbuk ni che lo van lai buk an ti chuan sa an rambo zirin kum hnih kum thum te pawh thlawbawkah hian an om thei thina a pawnga taka nam nul ngot chi chu ni lo chemse te pawh ramriak tur chuan an in siam ve ta lova zaw chuan thlawbawk in tur chu sakan tum chawani an rual hian mi engemaw zat an riak ve a thlawbawk in saka chuan then khat chu riak ngalin then khat erawh chu lova ri buka an riak thunga thlawbawkah hian min lo thipal ani poin khuain zon ho kher lovin a hmuna chuan an in phu mai thin ani ram tina chuan lovat ri chu arita chu maya ni hnih vel an va tawng tia chuan van duina lo thleng tatlat mai le an khua pawm thei ve tak dar lu e pa chu a fapa nen chumi tuk chuan lo an vat le a phur ro hung an thria lai chuan an rin lo dewin hruina lo kai wang ani te che kang chu ropui pakhat chu a on deuh wangin a ora chuan a han sa ta chu ruwa chu tliak mokin chumin per chuan dar lu e pa khabe chu chhozong hian a hlap tak ngek maya dar lu e pa chu ein vor dor mai le thlen chuan ka pawh chhon lovin a thi fel der to ni a mel an en reng pawh chuan an na to kang ti a hria ta amin mu pawh a pawng chuak pur mai ni a ka le benga te chuan thi sena chuang ngo maya dar luai mang ang chuan tran pui tu chu aw chul mai ne a hria piang mai chuan an ri te chu an aw khoma reilo te a chuan dar luai te lo wa na chuan an thleng khom ta atlai deuh wangin tlang an chiam soka an bok kho na lama chuan an zon ta ni zana chuan an men puya atuka chuan thlan lai a vui mai an tum dewa ma se an bok te kho chu luatun om mu malo wangin a zan chuan zon ho turin an in buat sai le ta zoka chutian in sing sak mek lai chuan an mit thi chu ron thu ta hlol mai le hoi vual chung chuan ading chuak ta an mei pui chem na sir lungpui a chuan thuin a khabe te chu thlona lungpui vuak nan te chuan a hmang ta aw thum zet mai chuan ron tong chuakin a thil soi ro chu hria ta har hle thunga chemse te chuan a ko chunga tulu malu ta ni nge ringin an bo ron ta pakhat chau tan chuan bo hne mai chi ni lo
achak dan chu pui takani ama lo hnai piang mai chu avor nol zel maya chu ti pa chon nui khek uarin tlangwal doi deuh te chu an trim sung maya chemse te ho chu in tiam rualin an bo le ta chuaro mualtlung tlangwal te kan ninga ye sa le rala kan zam ngai lo nanga ti buai mai tur po kan ni lo tia an boron le ta ka chuan da lue pa chu tre ruai chung chuan atala an von na po an thla teu kher mai ma se mualtlung pasal tha te chu chuti mai azam chi ni lo na nei mia lowa an chai tak ta ka chuan an bo bet thei ta an bo be nu po chuan atal na saviau mai ma se che thei lawan bo be tlata wangin khek ruai chung chuan azal ve ta chuti laya aron thok churim chu athang ui ngur maya chumi nu chuan angai ang chi chuan omin anzal na ngai bok chuan anzal le ta upa te chuan an rambo hi huele hri laka filim an du deuh kher thina chutia tulu malu ta ka chuan an rambo po chu chua san mai an du rumani ma se dal luai te lo wa na zok chu huai omna nin rina wangin chulai mun chu chua san se an ti ta zoka an bok te khona hi tui that na le boruak that na ani ba ka an ar paken po tuk tin a khuang ve zia ram hri se lawani chu an ring lem lawani an rina ngein da luai pa lawa chuan zong lu ro le thing lu bul po alo om nge ya da luai po chuan wa chun zom to lovin mundanga ain son le ta lawan wa ma hian an lo wa tur hi uluk takin an en lok thina chuti line da luai pa hi pangai sam ve takani wangin alo tura an wa vel thuak khan arama thata wangin awat tamai khania chu ache sol pha ta ni nalang zong lu ro thing lu bul le leiruang tuam om na hi an nei du ngai lova tin si om na le si nai lu tu ka lo nei te po hi an du lo thina ni da lue pa po hian han fang uluk hret chuni se heng thil hi a hmu nge arin oma ma se pangai samta chuan a fang thuak chawania an du lo tak thil lo thlen nu chuan ngai bel tur tingin an lowa chuan nei thiang lo nia an lo chin chiana chu an mutatlat mai sia chulai mun chu tri po an tri zui viawani ram tuk thla chonhulama chuan loan wa zo to wangin bok te kho na lama chemse te po chuan an chena tur chu an save ta bok te kho tur chuan an kho na mun tura piran ze lok veka wangin an du nalaya an sangot ngai lawani vau thla lo det meu chuan chemse po nupui nei tur chuan ain buat saya man le mual chu anin hlan don ta an palai te chuan zubel pui kengin sang moi te in chun pana ase puyang zonga ken ngai nom hek lo le anin rem to na chu an thar tho le ani bera atuka se huanga da tur chuan an ti fel ta ne chumi zan chuan sang moi chu palai ho zuron ken chu an sem til deuh chena an chung kwa po an lo in khom kim hle mai palai ho po manten khung fel chuan ho zain rel ta zana kher an loi thina wangin zan lama loi tur chuan anin buat sai ni chemse pa zathanga chuan amo chu siala loi turin ain buat saya sialin loi ma se avok pui chu atel nge tura angai ni aloi ne sa chu mei chelam nen inzat chein anin sema hen loi ne sa hi puar taka eitur ani hran lova aming mai main an ei thina ni zana chuan loi turin an chuaka kalkonga chuan chirle ek te chuan an lo voma loi chal chuan a thei ang chuan lo dang ve ma se atan chuan dan hne ngai na om lo ani sangmoi chu ain chui tur ani lova atlu tur ani hek lo chu wangin konga chuan uluk e makalin kalchak po har viau maya chuti lain chemse po a thei ang chuan aloin buat sai vea
thiam sadot po alo buat sai lok vek to ni loi chal chuan chemse te kai trena ra rual chuan hei fanu fapa kanon loi puye an ti lang nu chuan in chunga alu puita sadot chuan ati tur hai lo viau mai arla tui to ma se no la hruai lo chuan phar chuakin han then lau pa chuan a cham puala tluang taka anin nei nan le rei tak andam dun the nan te fanu fapa tam tak an nei theina turin khuawang hne na chuan adilani ar chu anung zanga bu tlei chuan a khong hlum ta hei hi ar zang tuak an ti chu ni thil ser zong te an ti fel nu chuan sang moi te chu anin lama an hole ta atuk zan chu loi that zan turani ta chemse te in vela chuan har mei a khuvut vut maya hemi ni hi molom na pui ber chu ni palai te chuan sambo pan changa sang moi te lampo an duai lo viau mai man ei tu te chuan ran an tho deuh fura wangin har mei po an khuk ve na sa viau maya tlai lama chuan hlim taka ruai thein naupang ho mol chuan nuam an tia zana in hruai hun mol chuan ngak hlelani sang moi chuan a chom tur zong te chu ada chuaka mo hruai ten anan phur chuan naupang ho chuan an hnung lama an lo uaya then khatin pon pui phur te chu an lo nam kat dora in atangan chuwa meu chuan atlai rui to mai kong la kai ro chuan har sat na an tok to lem lova tluang takin anin hruai the ni sang moi chu a thian te chuan zuin an chuwa ma hian an thei tok chuan an chei nala asam ten an khui mam chuan anila alo mel tha boka a mel chu ni dang zong a hian a thai ne hriata chuti rolin anu le pa han chua san don meu chuan ama phur em si kha atrap deuh tuang maya a thian ten an hnem chung po chuan alung chia a in sum hlei thei lo ani abung ruwa zong nen aloi tarup maya hau khamale rang zo te thian ho chuan an mun na tur te siam sakin tildang tulang ang ten ti zo chuan midang chuan ho zo ta chumi nuwa mo thian ten ho chia ti chuan PASALTHA lian kungale valupa do khuma chu anon lut ve chia maya anni mai baka chin chiam le khen thanga chuan aron zui ve boka chemse chuan an thil tum chu hrein tal buai vak atum lo ani chemse chung te zong chu an hno chuak ta vek maya ama chu sut pui bana chuan phur betin hau khamale lian zuala po aphusa bera chuan an tanga anni pani chu chua sanin pon lama chuan kongka nget takin an phura hon mai thei chi ni lo an sum te chu phoin pona chuan an da bo daya an suk te po in hnuaya chuan an thugru vekani ti chuan bangonga bi thlain in hnuai lama tanga lo bi thlak tum po an ther fuk mai HRÄNGKHUMA chuan an phur be na tang chuan tal chu tumin han bei thina ma se a thian te chuan lo phur nget mai sia chuta sang moi hne na chuan ram mak khian minan phelte le an ti chuan pon lama tang chuan ain sum zo don lo ani hi a phel chuan mudun an chak to ti na ni mai an lo ti ta ka chuan sang moi chuan a phel ngam lo le thina chuta chemse chuan phel tur chuan han ti le a sang moi in phel tuma apan nai le lai chuan pon lama tang chuan thoman lo nei war vio zel maya anep zo don lo ve tia an lo ew le that ta ka chuan phel lo bok chuan akir le thina khuma chuan a thungoi reng mai ni chemse chuan vin deuh taka an ti ta ka chuan atopa chuan lo aw el tiang ma se a phel ta chuti lai chuan tapan mei chem po lo rem tran toa lo bi thatu te tan po mu thei an ni ta lo ma se an thom chu an langai thlafana khuman rik deuh chuan pon lama chuan thom lo om zatin ekhai inwaman mo vele an ron tile bai thina uili le thosikara po
zan lai pel thlengin hetiang hi an ngak pe ni tiang tian china wang hian loi that zan mani se nu panun mang mi lawa tum tla hi an om ve choka loi that zan hian mei chi hen eng main bel lovin a pasal kianga chuan amut nge nga ya ain phel du lo ni chuan a pasal chuan ama du tok lova apu the ni khowar don haya hian an mu thangam chau thina chumi zan po chuan zan rei to taka an thian te thoma re ta ka wangin ha dam takin an mu ta sia ya atu zinga chuan chem se chu nupui nei wanga in khunga an ngai hlo wangin pasal thalian kunga tena chuan a lenga aleng holam chu lal in lam an hoi chawa lun sangin lo thli reng ti mu chuan aril ru chu athar ve vio mai lun sangi chuan ama thli reng chungin anau pom lai lu chu atuai maya chemse chuan rei poin lovin in lam chu pan san ta zo ka chutia in lam panangoi renga kalai chuan engemo hi angai tu chuak ta thut mai le thildang engemo angai tu tamlu tu ka wang le anin nei chungchanga ril ru pek tam ma wangin alo ngai tu thleng ngai mi lo ti ain hreta lun sang nau pom lai chu afa nge ani ringa lun sang kha nula thiang hlim ania anom dun nuwa khan tlangwal danga kopin aring si lo aril ru chu ato ta up mai ril ru ha tak chungchuan in chung chu lu ta khatia lun sang in chemse khulai leng alo thlir khan tuna afa paduat em pa chu amangai ti ain ria nupuya nei tia hriat phei kha chuan om ngai na hrelowa zana po amu thei heklo duni se pasal tur chu ahmuna meu mai ma se amangai lo ta na atak sapek ai chuan amangai chu nei thelo ma se afatal in nemna tura neya he afapa hi amangai laka apai nge ania wangin lungoi lo chungin lungoi azira ngai ta ni amangai ber nena tlai khuwa wardun chu achak ve ngoya ma se zan khat chau po atan hun om si lo van duai hi ain ngoi mai ni ami luana kariang chuang nge ye vam ngai si lo ana zun phur ka tona sel thang phurin hraileng ka oye zuatel nemo riang luan hraileng tulin ka zur na nge ka hrai zuwa pa ching mitlim ni ka tong nemo tiamit tuisur zung chungin in chung lama chuana lu ta hetiang reng hian a hre omang ti alo ngai tu phak ngai lawani chumi tu chuan sangmoi chu ma taka chuan thovin rel soka chuti lai chuan chemse nu chu ina chuan ron lu tin chemte I tho to ni mo ipa polo ho trep tong kan sum la chu ponan da dai mai sia ipa lo ho ma chuan bu den ngai na om lowani an ti chuan sangmoi chuan kanu sukpo tukin khan ka mu zo lova in hnuai lama ka zuk zong nge ti le in hnuai kal chu ruala in hnuai chuan suka zuk muwa in chunga lu le hnu chuan chemse po alo om towa pona sum te chu la in anan vo tha ina hole chuan sangmoi han chevel chu mu nom ti zet chuan alo thira maril ru kap em tu po a thei hil chop chil ve ngala choyen pe meu chuan zathanga po lo ho ve toin chung koin chon kil do ne mon ti lai chuan sangmoi chuan tikhan lo ero kapa te na tukin chu ka va enge ti le chuar wala mo thar hian an loina hian cho hi an ei mai ngam ngai lawani heti lai hian falama tang chuan poilal pa chuan mi ngamazat ron tirin sial po aron koitel boka thile dar po aron keng treu mai zapawale achung te chu aron tlan chua ka lunsangi chuan kong le lama chuan kal chu a hu phur viau maya boilu ta chuan a len huna apa chu ala zong chuak nge tura angai ni lal sal ni chu a hreom hran lova ma se mi hnuaya omin midang ro rel na hnuaya
mà nia thu lệ là này arem to si lova tu na trăng chuan zalen an ni don ta chu zalen na kol eng lam chu lim takapan mai thabera ashia ta wangin aril ru chu asiam felta ni afapa boilu ta chu an en wang thina alung hi awoi mel hlia mai chemse khana ngai tu ve thina ngem le ti te chu ngai tu nawin thil tru le ti tur zong ten ti zo nu chuan atu ka khochak lam pan chuan an chuak ta anan chuak meu chuan alunga leng hle ni turani boilu ta pa chu atan chaw rual lawani ti hrema se khatia amela mu fo po kha arilu tina tu mai ni a chuti line mu to mia lo turanga ai ngai ta ka chuan alunga leng em thawani chutia lunsang ite kal nu thlatama liam to ti chuan nikhat chu kam lian ram kal savomina se hlau maya ase tu hi savom lian tak ani ome kam lian nang la chu rotue lo dok fir ferawangin tuai pui rep chu hon ngal rem chang atia wangin a khor mola chutia khodang hoi mi lova a khor miel lai chuan akiang hnai dewa chuan thom a hreta midang rotue khor ve tur local an ni ringa an hoi chuak chu savom lian zet mai nen chuan anin ma chon ta ni savom chuan ding uai chung hian aron pan hnaya kam lian a chuan a rol nei zong som khomin a thei tok chuan a au ta vaka savom po chu huk dum chungin kam lian na lama chuan a kal phei zela kam lian a chuan a thei anga in sa seng pain a chem chuan a lo sat ve boka ma se savom chuan kam lian a chu boin a mai hai tum chuan a beita ni ani po chuan a mai chuan hup viau takna a hup seng meu silo a bek lem hui chu thler hokin chuti line an thom hria midang te po anon thleng ve tanta pasal tha chem sen chu thu lo hria chuan a thin ur kher mai mi hringa be ma sangot mai ania a liam thin rimin beile chuni se a hrethiama kam lian ateng mi ze zoile mi poi soi ngai po ni lo thin rim hri thlang na na lo mangot mai chu a hrethiam theilo ani chu wangin savom chu tha nge tumin an hual na lama chuan akal ve ta valupa te chuan ro relin savom om na lai chuan hriat mai lo wang chuan an chui ta atira chuan thui fe atlan chia chumi hnuah chuan a hnu chu a ve ta chuta thei hai lui lam chu apan le ta ni atira chuan a hnu chui tu te chu masak in chuin an kal khom dewa a rei tiala chemse te thian ho bok chu ma hruai tu an ni le ta chu savom chu khoya ma a chaw lo nin alanga thei hai luya chuan chui thlengin lui kam vela chuan a hnu chu chiang takin alanga tuyalu na po a chiang viau ani chuti line tui chu lianin anu phut maya an vaya kai ngai na aum lo ani khuatang chuan chafun kengte an lo thleng to boka Jote ei hnu chuan chemse le a thian te chuan chafun nen pum mang chuan anin kar kai ta tuya chaka wangin an thlangla fe a chuan an chuak thei hra mani tuna chuan khodang ram wal chin an thleng ta fim khur le zuala an che ta ngai don ani lui kam vela chuan rei fe savom hnu chu anan zong le a tuilian chuan ala ni te an ring ruma chutian beidon to hnulama chuan a thlang fe a chuan savom kaina an hmuta luimong lama chuan chui thlazelin riang tuiram thui fe an lu hnuwa tlang lama chuan a in vet chho le ta he savom makna em chu a hnu chuan om ti hi a hria nge ni a chol du hau lo maya tlang laman chho lai chuan chemse chuan mei khurim hi a hreta tlat mai an hnu chui po chuan chulam chu apan zela nakina chuan ramwa buk hin hmuta ramwa buk sir mual pakhata chuan savom chuan a hela inral pala om thei ti hrein buk lampan chuan an kalta ni buk an thlen chuan ma fe tangkhan
chem se te chu mi pakhat chuan alo en thareng towa an che zia chu ngun taka thlirin alo zui ru to ne riang tui tlangwal an ni chuan an tual thu chenge don tian ria atul ani chuan engpo tok thei turin anin huam lok to ne buk an thlen chuan buk ngak pathum an lo oma an thlen pha deuh chuan pasal thalin kunga chuan khainom mo in buka lo len kan tumania tia han au chuan buka tang chuan an lo chhona kan ome lo leng ro khai tu te ngai nia khoi khuang ngai ni chule tin an lo chang let ve thunga bukan va thlen chuan an sare vil pain buk chunga an lo mu hloma chutia chemse ten valanta ka chuan ron thu chuakin an mel chu a phadeu dui hian a hriata chuti lai tak chuan an hnung lama tang hian che to su a che ma sa piang ka kap don chewani tirin hriata ka chuan rang takin an le hoya mi pakathian silai ne lo tin reng to chuni in chet ngai na om lo tian hriatin chelo chuan an ding zum tarenga chuta chupa bok chuan an man ruwa te khalak sak ro an ti chuan buk ngak te chuan an man ruwa lak tumin an ron naya chemse te chu panga lai an ni wangin trideu dak chung chuan aron pan nai ne ma se engtin ma ti lo chuan an silai te chu an khoma an khom zo don tre to an lungmuang deuh tawng tia chuan an cheta phut mai ni an hnaya om mi pathum te chu ku bet thutin an shok le chem chu an chuk tu zui ngala lian zual le do khu ma chuan silai churang taka charin an mani tin reng tu chu han tin let ve ngal zatin a cheng chun han kaw ngal rapa ral be thang le rem hrian na na chu an cherangin aman tu te chuan an khan lo hle mai chuta le silai lo tin reng tu zok chuan an tlomani tian tirnan a silai chu ada thlata nge a pasal thalin kunga chuan an che dan le an fim khurdana chuan riang tui khuwa an ni aring lova mi khoram wal chunga aru ka sapela ram riak an ni arina wangin atira tang po khan aring hlel sa dewani lian kunga chuan buk kila thut khom tirin lian zuala le hau khama chu veng turin a hrila chemse nen chuan hrui chatin an hnung khir ta veka buka tang chuan man mo takin an khal chuak ta ni an nu chu a thei ang chuan thupin an thian te local ma ngeya buk chu san wat chu an tu mani man mo takan chuak chu khuwa thim don to wangin tlanglama chuan alang sa lo theiang ber chuan an chhota kalpa chuan chemse chuan khoi khuang ngai ni tian zo chuan ama silai lo tin tu khan an zo na chu a chang deuh bera ral kon khuwa kan ni e alo ti ta ka chuan chemse chuan ehe ral kon khuwa moi nia pasal thal hun kunga khuwa te moi nia mi poi soi lo hian inom thei thlot lovem ni mi ram wal chin te chu in threwe tho om sia riang tui khuwa hi ti buin chak ve hrim nge nia heng henga te sapelen ria ngot mai le tia han zo le ta ka chuan ani chuan kan ram wal chin so jim ema arama thatte chiam lo boka wangin riang tui rama hian sa tamin sia tam boka lo cham fo ai chuan tin arukin kan kalta ni han ti chuan lian kunga chuan midang ram wal chin te chu in za sak tura ni ngai sin mani ta anga du ati ngot tura ni ngai lo in mamo na te soin dilula chu an phal emang in pasal tha lun kunga lo tuk zal tu po kha in kianga kal chemse kha ni kha mi chi khurdi lovin tenan tum mai peka an vaya kan da thalo kha an van nei ngotani tia chemse atirin han hriat chuan an phuzok hloma an pasal tha chuan vor lun kunga meu lo tuk zal tu chu aming an hriat to nge ya pasal tha le huai sen ani ti chuan hrethiama